ole chibai ve kule tu lai chu zela ro sangan pathian rong bola tum to dan te pathian ta na anun pum pui mana tum to dan te Zoram Mipui te hne na apuang tarup mai chu nia kar ma sa loka thailana an zin tum khan pumal soma khan sap nula tui pui kama ruak keng kunga om nen te khan alam tir vel khania mitam takin kan soi sel luai khania tui pui kama sap nula ruak keng kunga alam pui asak nu tu khian kapiang thar kanun pum pui hi pathian tan kamang to don te hi ati mai mai ani lo mo ka ti Zoram hi piang tharam ring turam kanin ti lai hian sual na chitin reng khoi kan hnial lova rinom na kan tla cham bok si in tha pop pop kan hnial bok si lo kan thlai thar chiate alaya phum kan jing si kei ve zongin digna le rinom na in kan rama lalna chan huna piang thar kan ti te pathian tan kanun apum puin ka hlan ti te hi kapom ve chawang bai kho chakpa Zoram Mipui Au Aw channela ka re ta a ma se he channel hi cho ei chungte na thokpa ten kangai thamai ngai lowania thu thon tu te thu le hla hi kangai hluin kan channel hi loader zau zel se tuang taka kal zel turin du sangna ka han hlan Zoram Mipui Au Aw channela ka re ta a ma se he channel hi cho ei chungte na thopa ten kangai thamai ngai lowania thu thon tu te thu le hla hi kangai hluin kan channel hi loader zau zel se tuang taka kal zel turin du sangna ka han hlan ma sa e ka veizong pakhat lek ka han tar lang le tiang khovel changkang zela ma son na po athleng zela zirna tha hi tu nu le pa pon kan phak to ka kan fa ti tan kan du thewa neile neilovin private school a te kan inda chuti lai kara school fee kumtina sangte hostel fee tam tak kara eile in tha chuang si lo te an mamo tam zok fee pia lama leile tum sak langai fo te hi awa mangan thla ke lok lo chuan tuma kan sumdong pe lo ti chu tlang hriat ania chuti rualin school nau pangte din mun har sa tak kara school nei tu te lo lian chak tak tak te fee pia lama leile choi tam lu tuk thin te hi engtia ti chi nge ti le a tur ve re nge ti te hi thu nei tu te thu le hla hriat a cha kom mange 16 June PB in Kualtelem Sorkar ex-Chief Minister le MNF President Zoram thanga chuan February ni somni panga tanga ni somni pasari chung khan champhai khozol le samthang khwate atlona a ZPM Sorkar chu in Kualtelem Sorkar an ni zia an mu chho zel thua soi ke kalo mu vedan chuan pakhanna kumthum chunga ele bara in todel theisi lote panhina tram khat chunga Assam Rifle in son chuak le si lote pathumna ramri chinfil dan thuru khreng chunga chinfel si lote palina ACDP chengnoi thum sem le si lote pangana healthcare sum damlo in tin te tan chengnoi ni da felveka pek le si lote parukna kong chong siam le si lote pasarina traffic jam re le si lote parianna airport cute ber siam lote pakwana tui real haidel project le referral hospital ansoi sakdan te kha hanen telila tin kumsang hi pasaria an sarkar laya Myanmar nen kanin rina hungping tura assembly a resolution an pass thap to tuna dule si lote an sarkar laya ration card war nei te bufai manti san an lo du to tuna an dule si lote le lengpui airport AAI le IAF te hne na hlan tuma an lo bei hrep to tuna taka an dule tak si lo ti han hriat chian hi chuan MNF te hian in Kualtelem chu an lo ti ma sa in an lo thiam fe zok ni in ka hre zok tlat bai lal tuaya pu editor chibai le corruption hober nia in soi ZPM sarkar chuan
CADC ya chuan ei ru nge ni ya ko tina fin fia to chu CEM a an han hmang ta chu ania ei ru khi an lo ho tak tak lo ani mai o mangi o bai zong reng te a pu editor chi bai le khonge ke ni ak zat ni hnuai lamte kanau chhove theina hian kan ramta na kan vei zong i hanau chhopui vele tiang miang tuna kan boina le Mizoram hmel timoi lo tu ni thei so thing hi mani beka theu hian anei tu mingkhwa le veng le mobile number te da tel vekila a thain ka ring ni kum khan a chi tur quintal som kan lei ve a quintal khatang vel chu a chia chin tlak lo ei po ei tlak lo ani thlok thut duna thinlung hi engtika tak ban san angi mo MNF lama tanga so thing chia shaltu te thlawang hau an tamta ka chuan tlem te cheve deuh alo om an han tingam te kha chu zaklo takan ni mani point kan leidu lo tu shal kan tumna kan mi zia chelu tu hi midang chawin an tuar don lo a tuar tu tur chu ke mani tho kan ni Christian na hi biakina chau mang lo angu ni tin kan na tho na hian lang chuak zok to te se Joel fumble han aw ve liang o Zoram Mipui kanin nga na ZPM tan le Mipui tan han don chian hian kan chief minister puduma po hi upa ni si adang analu dewani dot asoi le zau fo mai uluk takin ngai tua sela ati theingei tur le a hriat chian chau soi sela Congress le MNF te hruai tu te ang maya dota Mipui minbum ve mai mai atum chuan ZPM po hi ale peka chuan an tlin arinom lowang chu wangin film khura poimo eiru ka chuan tun thlengin an hminga chelowa alomom ma se mun tam taka ZPM milhui a in Congress MNF le midang lo lu 30 poimo zo ka an lang fo hi milhui tan alomom lo hle unit te block 10 an ngai poimo lo fo hi simangai mithar lo lu tam tak te hi mani hmasial an ni du fo atira tanga telte hi party tan an hluber zel MNF le Congress thau sok fet nu siam chu huna du rei nge yang Zoram Mipui te po hian kan hriat nge tur chu ei ruk le dot soiching party reng reng chu nol nge ila mani tan chau hlok na zong lovin Zoram mangaya siam thadu tu party chu thlop tlatila kan Zoram in ma son chuan nang le ke mir thei po hian du lo ma ila ma kan son thawang kan lo chang kang ve zel mai don ani cheng noi ni vel mai maya bum thei ni chung chu ire thei reng don ti na ni chu wangin Mipui te I har to angu manipa chibai ve kule tun tum so thing chungchanga Reliance company ta na khopan hi so thing lak saka futok lo thil oma soetam ta hle maya he so thing lak na khwa te tan po amol pho thak viau mai theya ma se ti hian kan ti teang he khopan hi te hian hriom lo tilu tuk du su nang ni ni lo khodang po ni se an ni ve thovin karing a chan chu ala tu te hian an du uluka ke ni mi zo ten file tha kan ti puat kha file tha an ti zo lo ani mai in soi thiam chia mangai lova kan thral zel du ani si chuan social kai mi lo tura kan buat sei angai ti hriat nan mangila an mani awang hian mizo Mipui ten kan film khur pha chuan mal somna kan la dong zel zo kang kun na thok tu ten an thar cho emo an siam cho emo hi pathian ngaya thale dikani nga chuan tu te main an hnual suat lowang ka soi thin tuangin mizo Mipui tam tak hi kan moral hi alo chethui to viau maya khar chong tam tak po hian ti lo top tur hi kan lo tina sa to a chu wangin he Reliance mang hian fe in kan lom ta ni berin ka hria kan thlai thar shal kan du si chuan emo kan thil siam shal kan du si chuan a leitu te du thu sam nge ya pe khi kan mo phurna ni ve tlatani ani lo chuan min lei sak du to lo ani chuan
atuar tu tur chu keimani tho kan ni tunma deuh khan a eng herdip sa hian atitam turin maida polani anti vai ho zo ka lom ti anom a enga po chu ni se keini chu ring tu in ti kan ni ya vai hovin an lo ti thina wanga ti ve tur kan ni lo mizo christian kan ni miawa wangin kan ti ve lo tur thilani ti hretharila vai hovin thlai le pa na kan rama hral tur hi chu chemical mangin anen kola anei tur chu organic an mang thin an ti ya keini lamin chu tiang te chu lak to lo mai om ani lain an ti dan chu nual suat an hekin kan ti ve du tlat zel te hi in bi chian hi chu kan ngai ani kan rama thlai ching tu tam tak zinga hian hnim thlo fai aya chemical mang kan tam to hle ti ka hria mani thlai thar zuar hne na mi ngei kan leite hi flow chemical rim nam hi kan leile fo thin chu tiang rim nam ka hriat chuan kan pai fo reng ani chu wang chuan mizo te hi depde takin kan lo che fo to ni chuan isimangu a to beratan chuan kun na thok tu te hian kan thlai thar hral tu reng reng a lei tu te du thu sam ngei tura kan buat sai ngei theinan he thil hi tranlak na ni mangangu mimala ani emo company ya ani emo sarkara po ni se a lei tu te du thu sam nge ti hi kan mo phurna le kan ti ngei turani ti hria in he kan ram le hnamwal phona hi in siam thatna i mangangu khai bai elienral te he khai awan thale piap piap em ole khati zong kha voina ta na kan ngai thlak thei chu alo ni le ta a thu tho tu te zong zong chunga lom thu kan soye thuron tho zel turin kan in som non le mol mol ani e